Pu Chairman leh lungrualpui zawng zawng te kum thar chibai ka buk a chu. Hei vawiinah Rev. Vanlalzuatan kum thar party hawn ni min rawn hmanpui hi a bik takin lawmawm ka tia. A sawi ang khan Kohhran khata rawngbâwl kan nia. A changin a nia chair a keiin thu ka sawi a, a changin ka chair a nin thu a sawi thin a, tun Christmas ah pawh khan a chairman na hnuaiah hun ka nei nghe nghe a ni. Tuna a thusawi kha khami chin kha hran pahin nasa takin i vawrh darh ang u, a tha em ai chungah kan lawm tak zet a ni. Tin, Zainah hian Parliamentary Committee pawimawh tak mai te dinner kan buatsaih sak dawn a, vawiinah hian kan official te nen meeting an nei anga Zainah sawtah Aizawl Club Park ah zanriah kan buatsaih sak a, tah chuan sawm kan awm nualin ka ring a, kha kha a ngai pawimawh ilang kan duh a, chhan chu an chairman Brisla la hi IPS ve tho ka batchmate ka thianpa tak tak a nia, chumi avanga lo kal chak te pawh an ni ve a, lo tawiawm that hle kha kan duh a ni. Tin hei mahni lawkah Sihphirah kuari a chim a, mi pathum an thi a, pahnih ruang lak chhuah loh a la ni a, mi pakhat a hliam a. Kan DMNR Minister Professor Nitea Mizoram pawna thang hlan a ni a, kan Home Minister DMNR Minister Hlui i ti mai ang in a hmunah lo an tlawh hman hlauh a, ani hi a ngal chak thin a lawmawm ka ti a. Ka hriat sual loh chuan vawi hnih lai he kuari neitu hi ti tawp tawh tura hrilh a ni chungin a ti lui ni awm tak a ni. Hetianga kum thar tirh atanga accident rapthlak kan han tuar leh mai hi pawi tak zet zet a, sorkarin heng tiang thilah hian khauh taka hma kan lak zui a tul ang tih kha kan sawi leh duh hmasa a ni. Awle vawiinah hian kum thar thuchah khal deuh ka sawi dawn a, Finance Minister angin ka sawi dawn a ni. A ngaihnawm dawn lo amarawh chu a pawimawh dawn a ni. Kan sum dinhmun han sawi ka tum a ni. Chumi hma chuan kum thara thuchah bik kan nei duh chu kan party-a awm zawng zawng te unit atanga headquarter thlengin kan zavai hian ngaihdam ngai apiang Vawiinah hian in ngaidam ang u tih hi ka sawi duh a. Ngaihdam ngai lo tu mah kan awm ka ring lo va. Ngaihdam tur nei lo tu mah kan awm ka ring bawk lo va. He kum thar hi inremna in a bul i tan ang u. Mi kan ngaihdam hian keimahni a ngaidamtu hi kan dam tel a ni. Mi kan ngaihdam lo hian keimahni pawhin kan na reng tho tho. Chuvang chuan eng thil pawh lo thleng tawh sela, he kum thar atang hi chuan zpm member zawng zawng hi in ngaidam tawn vek ang u tih hi kan sawi duh a. Inremna a pawimawh a ni. Party dang ten kan karah hem thlak an tum reng. Hengte kan dodal tur a ni. Pu Dua Pawl, Pu Sava Pawl tih i ri hi kumin atang chuan a ri tur a ni tawh lo. Hetiang ri lo tuipui fal deuh kan awm chuan kan inchhui ang, action pawh kan la ang. A met mittu kan ni tur a ni. Party dangin game an rawn thlak a, kan awi a, kan tang hru a. WhatsApp group ah kan post a kan ti pung a, tak tak emaw ni le kan ti a. Tak tak a nih chuan kei chu ka tui tawh lo tawp te kan han ti nghal ringawt a. A thudik inzawh chhuah tum si lovin vawiinah hian zpm sorkar ah hian kan thawh hona ah hian khi pakhat mah a awm lo. Buaipui tur leh rilru tihah tur engmah kan nei lo tih hi ka sawi duh a. Min eng ang pawhin. Kan sorkarah te kan party-ah te an hem zeh rawn tum sela a theih dawn loh. Kan inpumkhat tlat dawn a ni tih hi kan rilruah thar leh sela. Tin, inchawimawi tawn te hi kan chin a ngai. Mla pakhatin a bialah thil tha deuh a lo ti a, Haw u, i chawimawi ang u, i post dar ang u. Kan Minister ten an enkawl department ah thil tha deuh te puan chhuah tlak te an rawn ti a, kha lam puan darh kha kan chak lo va, a chhe lampang erawh chu kan pu darh chak em em a, e a tih dikna lo kal leiin e ka rin reng dawt leh bawk a nih hi kan ti a, kan pu darh leh peih si lo va, a dik lo zawk kha Zoram mipui hian an hre reng a, a dik zawk kha E, an hre leh tawh thin si lo va, chuvang chuan inchawimawi tawn te ching ilangin e, he kum tharah hian ho ngaidam thei lo hi tumah in nei lo ang u. In ngaidam vek ilangin tun hnuah chuan kan party hi tu pawhin min rawn bei sela, beih a sawt lo, kan nghing dawn lo, kan pumkhat a ni tih hi i lantir zel ang u tih kha Kan inchah hmasa a ni. Awle, sum dinhmunah kan lut anga kan hriat angin 2023 December ni riatah lak luh kan ni a. Lak luh kan ni atanga a ni sarih ni, ni 15 December-ah khan overdraft-ah kan lut nghal a ni. Engmah khati lai khan kan la ti hman lo va, sorkar hlui atanga kan chhawm ang ang kha kan chhawm a ni mai a, kan sum dinhmun kha chutiang chu a lo ni a, kan inrin hman hmain ni sarih chhungin overdraft-ah kan lut ta a. Sorkar tir experience na nei lo, sorkar tir atanga overdraft han chhawm nghal ngawt mai kha chu huphurhawm tak a ni. Theihtawpin ṭan kan han la a, kan Finance Department te nen a rang thei ang berin he overdraft saltanna tlai kan chhuak tur a ni kan ti a. Theihtawpin sum dinhmun kan han enfiah a, a ni sarih ni ah bawk ni 22 thla 12 2023 ah khan ni sarih chhungin kan overdraft na nuaih 7870 kan clear fel thei a ni. Kan zang hawk mai a ti chuanin chuta tang chuan vawiin thleng hian kan overdraft ngai leh miah tawh lo a ni. Chutiang kan tih theihna chhan chu Finance Department-a kan thawhpuite an tang em em a, an thawk rim a. Sorkar rilru an hria a, theihtawp an chhuah zarah hei hi kan achieve thei a ni. Tin, leibat tam tak kan chhawm a, sawi nawn tawh lo ilangin leibat zingah hianin a puk theih chin hi a awm ve hrim hrim a, chu chu eng nge ni OMB an ti a, chu Open market borrowing tihna a ni a, Central hian kum khat chhunga kan puk theih chin hi min tuk a ni. Kha kha chu puk ngei ngei tur sa, budget kan phawrh apianga awm sa a ni a, khami bak kha kan puk thiang chuang lo a ni. Chumi chhungah chuan kan awm a, kuminah hian Vaibel chhia 1150 kan puk thei a, chu chu kan la la kan la puk kim lo a ni. Leibadah hian a chhe chi leh a tha chi a awm a, entir nan Saski ang te hi chu a tam thei ang ber lak kan duh ta a ni. Leibat tha chi a nia, khatiang chi a tha chi kha a la tam thei nih kan in chu a ni India ramah hian. Kha kha chu Pung pawh awm lo a nia, tun atanga kum 50, kum 50 hnua rulh tur a nih leh nghal a, kum 50 hnuah te chuan pawisa lo tlawm tawh em em dawn bawk a, khatiang chi leh a tlukpui eng eng emaw a awm a, chung chu leiba tha chi a ni a, leiba chhe chi hi a awm a, bil tang pek theih loh han tih ang chi, damlo bil pek theih loh han tih ang chi, kha bakah khan Kan leibat zinga a tha lo deuh mai pakhat, committed liability tih hi kan sawi dawn a ni. Kan committed liability hi kan leiba zingah kan chhiar tel ngai lo a ni. Mahse kan ba miau si a ni. A chhan chu committed liability engzah nge kan neih sorkarin kan hre lo tlat mai na. Tichuan chung leibat hlui leiba upa tawh ho khan nia kum 2018 a mite khan ni hlawm a ni. Chu chu a lo awm thluah mai a, han indap chhuak ro le kan ti a, tichuan kan han dap tir tak tak a. A chhan chu hetah kan sum leh pai nitinin tlaiah a report ka hnenah lo awm ziah a, kan sum neih zat nitin kan hria a ni. Chu tang chuan kan hman lehna turah khan an rawn dil a, kan pek theih chin leh chin loh kha tuna kan sum dinhmun atangin kan lo teh a. Chung kan tehna chuan he committed liability hi a lan ve lo vang a tel lo va. Mahse, Vaibel set i zat hi pek a ngai chu pa bil chu mi bil an rawn ti phut phut mai a, pek loh theih a ni si lo va. Kha kan pe a, kha khanin kan sum calculation kha a ti buai ta thin a ni. He laia eng project emaw tana kan lo hual rauh rauh te kha leiba rulh nan kan hman leh kha a lo ngai a. A then te chu a dik ngei em tih finfiah ngaihna awm lo. Thil pakhat phei chu committed liability zinga pakhat phei chu hei eng nge ni plier, plier ringawt hi tam deuh za tam tak khan lo lei a ni. Ziakah chuan an lei tak tak em an sem chhuak tak tak em tih kha va hriat theih tak tak tawh lo. Then chu contractor an nia, bill pending kha ti zat khan ama an ngawi veng veng a, kum sarih kum riat chhung te a nuai tel pending bill hi nei ila kan vir chung ka ring. Kum nga kum ruk hnuah ka bill an rawn ti chauh mai kha chu a rinhlelh awm em em mai ni. Chuvang chuan a hmunah kan kal a kan en dik a, a buaithlak khawp mai a, a lo dik deuh si kha chuan In pek loh theih kha ni si lo a, chutiang chu committed liability an tih chu a nia. PWD ah hian chutiang chu nuaih 1277 kan rulh sak tawh a, tunah hian nuaih 583 rulh hma bak kan la nei a ni. Tin, PHE ah hian nuaih 5442 kan rulh sak tawh a, Nuaih 5101 rulh hma bak kan la nei a, kum thum chhunga rulh turin tunah hian kan ruahman a ni. Heng hna tam tak hi administrative approval pawm lo, expenditure sanction pawm lo, work order pawm lo, tawngkam a lo thawk rawh an intih te ni hlawm a ni. Record ah chuang lo. A buaithlak em em mai ni hei hian min la ti buai reng. Tin, P&E ah hian nuaih 182 kan rul tawh a, nuaih 1262 rul hma bak kan la nei a, hei kum hnih chhunga rulh zawh kan tum a ni. Tichuan, khatiang leiba hlui committed liability an tih kan clear tawh zawng hi kum hnih chhungah nuaih 6311 a ni a, la rulh hma bak hi nuaih 7646 kan la nei ni. Kan tih ni miah lo, kan tihsual ni miah lo. Kan hma lama mite min hnutchhiah chutiang chu kan ko ah a tla a. Keini hian kan dawta sorkar leh tur hnenah khatiang hnutchhiah tawh loh kha kan tum hle a ni. Tin, electric bill bik hi han sawi ila. Sorkar hmasa khan a lo ba char char a, tichuan nuai 6169 sorkar hmasain a bat kha kan rul a ni. Kan sorkar atanga thlali chhungin a thla ngana ang vel ni chu April 2024 ah khan thla nga chhungin hei hi kan han rul phawt mai a. Mipuiin electric bill an pe reng si a, chu chu pek leh chhawn tur kha nia, lo pe leh chhawng lo khan thil dangah an lo hmang thin a ni chek ang chu, an lo ba char char mai a. Leiba hi nei ve lo ngu kan tia, tichuanin kan han rul vel ta vek a, chuta tang chuan rulh char char tawh tur, bat loh tur kan ti ta a ni. Chu mai chuan ni lo a. Hun tiam A rulh chhung kha a awm a ni. Hei electric bill pek hun chu a awm vek hi. A pek hun a pelh chuan a aia tam pek a ngai chu surcharge an ti a ni. Chutiang surcharge chu sorkar hmasa khan kum nga chhung khan a bill aia tova an pek eng nge ni a hremna a penalty kan bill piah lama an pek tlai avanga an chawi kha nuaih 20 205 a awm a ni. A uiawm khawp mai, pek tlai avang ringawt a khati zat han sen kha. Chuvang chuan keini chuan a hunah kan pe ta char char a, a huna kan pek khan lei kan ba lo a ni mai lo. A bil aia tlem ngaihdamna kan dawng thin a ni. Cheng za pe dawn taila huna kan rulh chuan entir nan 90 emaw a entir na nih chu. Chu chu rebate an ti ta a ni. A hunah kan clear zel a, pek tlai avanga chawi kan nei tawh lo mai a ni lova, a huna kan pek thin avanga lawmman, rebate, kan dawn hi tun December thleng khan nuai 657 kan dawng tawh a ni, lawmman hi. Tichuan thil thar kan hriat miah loh min tlak buaktu pakhat a awm a, chu chu Tuirial Hydel Project Shortfall Bill an ti a ni. Tuirial HEP hi megawatt 60 ni turin duan a ni a, hei chu a maximum a nia, a tak takah hetiang an thar ngai lova. Chuta tanga 20% chu a free a kan dawn tur a ni a, 88% chu lei sak vek kan sorkar hmasa khan an lo intiam a ni, Congress sorkar khan. A chhan chu compensation ah pek a tam dawn avangin a siam chhuahna kan sen hi a san dawn avangin kan power unit khat kan hralhna tur hi a tlawm thei dawn lova, hmun dangah lei duhtu tur customer kan hmuh dawn loh avangin Mizoram sorkar hianin free a indawn bak zawng zawng hi chu a vaia lei in intiam loh chuan he project hi kan rawn thar thawh tawh lovang an tia, an lo intiam ta a ni. Tichuan, 2018 ah khan kum nga chhung atan an lo intiam a, chumi hnuah chuanin agreement hi a huna ral apiang khan kan renew chho zel ta a. Renew zel loh kha chu tih ngaihna a awm tawh chuang lo, a tih danglam theih tawh loh a ni. Tah chuanin shortfall bill chu eng nge ni kan tih chuan Tuirial Hydel Project ina a thar chhuah tur a thar chhuah theih loh, power a siam chhuah theih loh man kha min bill ta nih chu. Power kan leina man ni lovin a thar tur ang zat A thar lohna a an hloh a kha kan pek a lo ngai a, chutiang tur chuan agreement an lo sign miau si a. Tichuan kan sorkar hma kum nga kal ta chhung khan nuai 1107 an lo ba a ni shortfall bill hi. Chu chu min rawn thing ta a. A kan lu hi a hai khawp mai. Nuaih sing chuang a power kan leina man pawh ni lo, short fall bill leh nghal han tih kha court ah te khan han kal thut thut a, mahse kan hneh chuang dawn lo ni khan kan inhria a. Chuvangin kum nga kal ta chhunga mi keini tihsual pawh ni lo, thawk leh khata hetia min thing thut hi chu a pawm har kan ti. Chuvang chuanin a installment te te kan rulh tal min phalsak ro kan ti a, installment 15 a rulh min phalsak ta a. Tichuan installment 14 kan rul tawh a, kan rulh tawh zat hi nuaih 9446 kan rul tawh a. Tunah hian kan rulh hma bak installment 15 na Nuaih 674 rulh lehna tur Treasury ah a awm tawh a ni. Kan rulh zo dawn a ni. Heng kan han ti thei te hi chu kan sum dinhmun hi mipui hian min hriatpui tak. tak ta se langin a Pathian malsawmna kan dawn zia hi min hriatpuiin ka ring. Heng hi kan tih ni lo, kan chhawm, kan ko a tla a, kan thu ngaihthlak kha sulhnu tha tih kha nia, sulhnu chhia kha a awm deuh a nia nge. Tichuan, mahni lawkah Thenzawl Solar Plant megawatt 10 chhuak tur kan va hawng a, hei kan project dang hi chu kan ta a ni lo a, lei a ngai zel a ni. A lei kan lei nga, tuirial phei chu bulk purchaser min ti a, chu chu single buyer, bulk buyer kan ni ta, single buyer an thar chhuah zawng zawng kha lei kan intiam miau a. A aia tlawma leina tur kha a awm tho va, mahse kan hotu hmasa te intiam tawh ang khan to ang reng takin kan lei ta char char a, chu chu a ni a, pawi khawp mai a. Rorelna dik lo hi vawi khat a lo awm tawh chuan a nghawng thui thei em em mai a ni. Chutiang chu kan administration ah hianin hmuh hi kan nei hle tawh a ni. Tih that kan duh, tih that hleih theih tawh loh hi a tam mai. Thenzawl solar plant hi lei a ngai lo kan ta a ni. Chu chu danglamna a ni. A vai hian a free in kan hmang dawn. Tin, electric bill hi sorkar hmasa khan unit khat chhit man cheng nga leh pawisa 83 ni turin a lo ruahman a, chu chu kan chhawm a ni. Kan manifesto ah khan kum nga chhungin electric chhit man kan ti pung lo vang tih kan dah a ni. Kha kha Pathian leh mipuite hma kan dinna a ni. Tun hma chuan kum tin electric chhit man a to zel a to zel a kan hria ni. Thuhretu chu Zoram mipuite kan ni. Amaherawh chu sorkar hmasaina a ret a lo tuka hi vawiin thleng hian kan la hmang a, kan sorkar chhung hian kan tipung dawn lo a ni. Hei ringawt pawh hi mipui zangkhaina ropui tak a tling a ni. Tin, khatiang kha kan dinhmun a ni chungin kan budget hmasa ber kha kan han pharh ve a, tichuan a vawi hnihna khan kan budget chu cheng nuai hlir 20 294 in a lo pung ta a, tichuan kan budget pahnihna kha nuai 7 8 582 in a pung chho leh a. Kan sum dinhmunah kan budget in heti khawp hian pun lam a pan zel a ni. Tin, hei opening balance kan nei thin a, Kohhran te kan NGO ten kum a lo tawp a, kan Treasurer ten heti zat pawisa hman bang kan nei an ti a, an balance an phawrh thin a. Chutiang balance chu kan lo nei chau viau thin a, amaherawh chu 2024 25 ah khan nuai 5 265 balance kan nei thei a. Tin, tun kal mek, financial year kar mek kum tir kan han tan khan nuai hlir, nuai khat, 9 193 opening balance kan nei thei leh ta a. Hetiang ang zat opening balance hi kan ram state kan nih hnuah te kan la nei ngai reng reng lo a ni. Tin, tun hnaiah khan Reserve Bank, Reserve Bank of India in helaiah meeting ni thum awh a siam a, pawisa sum dinhmun chungchang an en dikna ah. Chutah chuan Mizoram sorkar hian vawikhat mah overdraft a nei tawh lo va, chu bakah India ramah hian cash discipline, sum enkawl dan, nei tha ber te zinga mi an ni tiin record min pe a, kan lawm hle a ni. Pension Pension hi sorkar hmasa khan 974 chiah pension an ching fel a ni. A bak zawng zawng kha chin fel lovin a awm ta a, kan pensioner te an khawngaihthlak em em mai a. An office ka va tlawh a, Pension file kha hlui pui pui in tia ngur mai a mihring chen dawn dawnin a karah khanin kan inzep thei tawk a ni mihring kalna tur khan zuah a, chuti khawp chuanin a buaithlak a. Chu mai ni lovin pensioner kan senior citizen te an pension dawng thei lova an awm khan khawngaihthlak bawk si a. Chumi ti reh tur chuan theihtawp i chhuah teh ang kan ti a, in lamah te hawn mai ro zanah thawk ro kan ti a, lawmman kan peng chu te kan inti a ni. Pension pakhat in tihfel chuan chuti zat te kan inti a, theihtawp in ṭan kan la a. Kan han tihfel chhovah chuan song file hlui lian pui pui saw kan digitize vek ang a, song saw chu kan paih bo vek tawh dawn a ni. Tichuanin digitize in kan dah ang a, physical file a dah tawh lovin office pawh a thawl tawh dawn a ni. Chu chu kan tih hma bak mek a ni a. Tichuan kum hnih chhung hian Sorkar hmasa ina an sorkar chhung zawng zawnga an tih fel kha zakua 74 a ni a, kum hnih chhunga kan chin fel sak hi 10 0 421 a ni. A inthlau khawp mai. Tichuanin eh. Tuna kan clear tawh zawng zawng hi khami sorkar hmasa atanga an clear theih loh kan chhawm kan clear hi nuaih 10 9 52. Kan pe fel tawh a ni. Hei hi three eng a pawisa in thla thum chhungin hei hi kan clear vek a ni. Tichuanin tunah hi chuanin a pensioner te kha an vaiin sorkar hmasa in a lo clear tawh leh keinin 10,000 chuang kan han tih leh nen khan 10,000 4 1 95 an ni ta a. Tin, pension document hi kan dawn loh chuan kan pe thei lova, kan dawn chin November thla a kan dawn chin zawng kha kan ti fel a, December thla an dawng nghal vek bawk a ni. Chu chu zinna pawh hianin min lo chibai thin a, pensioner te hian lawmthu hi an sawi mawlh mawlh thin a. Tichuan, kan sorkar hnua pensioner te hnena pension benefit kan pek zawng zawng hi tuna thlenga kan pek a hi cheng nuaih hlir Nuaih hnih 7 9 675 a tling tawh a ni. Chu zawng zawng chu kan pensioner te ipte ah a lut a ni. Chuan RLB grant ka sawi leng a, RLB grant chu enge ni? Kan VC tena an dawn tur Central ina pawisa min pek a ni. Tichuan, khami kan dawn zat tur hria khan heta kan Finance Commission hian khawtin chanvo tur a sem ta a, a buin an siam a chhahpui a ni a. Khawi khaw VC pawhin kuminah cheng heti zat kan dawng dawn tih kha an keva an hmu thei vek a ni. Opposition VC ah pawh awm se langin sorkar zuk tlawn a ngai chuang lo. Kha system hmang khan Opposition VC ah pawh cheng heti zat kan dawng dawn tih kha an hre thei vek a ni. Chuvang chuan VC te pawh in leh in leh a tul tawh lo hetiang system tharah chuan kan tih kan sawi thin kha a takin a lo thleng ta a. Covid lai khan 20 20 21 ah khan VC ten commit an do theihna turin interim period an ti a, sorkar hmasa kha vaibel chhe 93 an lo pe tawh a. Amaherawhchu tuna ka sawi Fifteen Finance Commission RLB grant pangngaia kha vawi khat chiah an la chhuak thei ni sorkar hmasa khan. 20 20 21 ok aw 20 21 22 first installment ah hian mnf sorkar khan nuaih 10,450 an lo la chhuak ve a. chute chu VC hoin an lo insem ve a ni. A hnuah hian an sorkar chhung zawng zawng khan cheng khat mah an dawng zui tawh lo reng reng a ni. Tichuan kan han sorkar ta a, kum thum chhung vel an dawn tur ni si, a hmel an hmuh loh an dawn theih miah lo a kha. E hei hi i um chhuah sak ang u kan ti a, tichuanin an dawn loh kan zuk hai chhuah sak a kha. Tunah hian nuaih singhnih sangkhat zanga 50 kan hai chhuak tawh a. Tunah hianin nuaih singkhat sangkhat 200 la hai chhuah leh tur kan nei a. Tun financial year a tawp hma hian a vaia lak chhuah hman vek kan tung a. Tichuan tuna VC te hi an van nei ta em em mai ni. Hmana mnf sorkar laia VC ten an dawn tur an dawn hman tak loh kha an dawng ta a, tuna an dawn tur an dawng bawk a, a double in an dawng ta a, tuna mite chu an van nei a ni ta mai a ni. Hemi kawngah hianin Local Fund Account and Pension, Local Fund Audit and Pension an hming te pawh khan lam anga Director Pi Madongi leh a thawhpuite a lawmman pek tlak an ni. Theihtawp takzet hianin hma an la a, Delhi-ah te an tlan thla a, zung zung a, an rawn lawm haw thei em em mai a, ti tak tak a miin thil a tih hi chuan Delhi lam pawh hian an lo ngai pawimawh zel. Chu chu a mak ka ti em em na chu khati laia VC te kha khati laia ruling party ta deuh vek kha an nia. An dawn tur kha an ngaihsak hauh lo mai ni. Tikhan an lo awm a, amaherawh chu tunah chuan tuna mite malsawmna thuah ni an dawnna tur ai te pawh lo ni a nia nge. Heng te hi Thil lawmawm tak a ni. Kan achievement ropuiah kan ngai ve a ni. Tin, sorkar hnathawk DA leh pensioner tena DR an hmuh tur hi kan tihpun sak a. 2024 November ni khat ah khan Christmas present ah zazelah paliin kan tihpun sak a. Tichuan a vawi hnih nan Kumin November a ni kum a ni tawng chu November ni khatah khan Christmas present ah bawk 4% in kan tihpun sak leh a. Tin, financial year thar lo awm tur April ni khat atang hian 2% in kan tihpun sak leh dawn a ni. Hetianga sum harsa taka A awm lai hian kan sorkar hnathawk te hi chu an duat hram hram kan tum a, an DA, DR, pensioner te nen a theih ang zela tihpun chhoh sak zel hi kan tum a ni. Tin, GPF hi withdraw a har em em thin a nih kha. Tute emaw pun a ngai thin a, man tang te pawh an ei thin tih kan hria a, kuata nei te pawh an awm tih kan hriat kha. Vawiinah chuan chung zawng zawng chu a lo reh ta a, awlsam takin GPF chu an dil a kan pe mai a ni. An pawisa ni miau a, sorkarin kan lo kawl sak a, kan bat sak a nia, kha ka pawisa kha ka duh e, in sak nan chuti khati an tih chuan kan pe deuh zel a. Tuna kan sorkar chhunga December ni 30 thlenga Kan pek chhuah tawh zat hi cheng nuai hlir nuai singkhat sangkhat 127 kan pe chhuak tawh a ni. Sorkar hnathawk te ip teah sum a lut tam em em a ni. Tin, CSS kan dawn hi Ti hian kan lo dawng ta a Central atangin. Chu chu keinin an account ah kan va pe chhuak ta a. Chu chu anni khan an lo hmang ta department khan. Delhi atangin a system hmangin an hmu vek an hmu thei vek a ni. Inbum thei a ni lo. Chutianga department in an lo hman chuan. a lehpek kha kan hmu leh thin ta a ni. Chutianga Department hnena kan kan va pek Department pawhin a lo hman zui hi 2025 chhung khan nuaih 596 kan pe chhuak tawh a, an hmang tawh a. Amaherawh chu Department thenkhat pawisa Finance atanga kan pek chhuah tawh si, hnathawh nana hmang thei lo an awm a, an la hman loh. Kan pek chhuah tawh si Department in a hman lo a an la kawl hi 989 la awm a ni tunah hian. Hei hi a pawi em em a, heng Department ho zawng hi a rang thei ang ber a kohkhawm kan tum a ni. A chhan chu CSS kan dawn leh tur kha a dal tlat mai ni. A awmzia tak chu pawisa hi tawngkam mawi lo ni lo sela kan hmang seng lo a ni ber mai. Kan hmang seng lo, kan hmang hman lo. Kan a department lamin a hmanna tur kha enge ni an tlin lo a ni ber mai. Central atanga kan dawn finance atanga an pek chhuah tawh department ina a man zui lo avanga a dang kan hmuh theih loh hi a awm ta a. Hetah hian Department hian lo hmang zar zar ni seng chuan incentive lawmman min pek an tum a, Vaibel chhe 350 hmuh tur kan nei ni. Chu chu kan chan dawn niin kan hria, a pawi khawp mai. Forest Department in an theh luh ah cheng khatin an ti sual a tlat mai na. Chungte avang chuan leh la hmang hman lo hi an awm avangin hei hi chu tak chu tun hma sorkar ang kan an tawh loh na ni ta ni. Khatiang kha khawiah nge awm kan tia anmahni kan kokhawm a, tha takin kan inhrilh a tang ru aw kan inti a. Tichuan improvement hi chak em em a ni. Kan department te an kal tha sawt khawp mai a. Tin tunah chuan kan minister te pawh anmahni chanpual theuhah Finance Minister an ni tih hi an inhriat a ngai. Minister theuhin engzah nge budget a department ah a neih? Engtin nge an hman? A Finance in a kan pek chhuah tawh si te kha hmang lovin a an Secretary te an Director ten an lo kawl veng veng em? Khang zawng zawng kha kan Minister ten an ngaihven a ngai ta a ni. Tichuan, tunah hian kan han bei tang tang a, Vaibel chhe 350 hi a nawr chu kan nawr tho a, kan hmuh ngei ang tih kan sawi ngam lo, kan dawih ta deuh hlek a ni. Chutiang chiah chuan Saski pawh sanction rualin administrative approval kan pe nghal a, a hmanhmawh tlak avangin restricted tender dil ngai lovin kan blanket permission kan pe nghal a, Expenditure sanction, ES, chiah hi in dil a ngai kan ti a, hei te chauh hi in ti a ngai tawh a ni, rawn ti rang ula a leh pek kan dawng dawn a ni kan ti a, kan inko khawm vek a kan inhrilh a, chuti chung chuan UC, Utilization Certificate, kan theh lut hlei thei lo va, Central lamin min rawn nawr a, Mizoram chu in hausa awm hle mai, pawisa in mamawh lo a ni maw te min rawn ti el ta a ni. Tichuan, khami UC la theh lut ve lo ho zawnga kha kan han ko khawm leh a, Khai teh u, han tang teh u, khai hei kan hmuh leh tur in dal a nia kan ti a. Department thenkhat inpeih mah sela, department pakhat inpeih lo a awm chuanin a dal vek a ni. Consolidated UC a nia, rual a theh luh tur a ni. A a hman hmasa sa a pek theih chuang lo. Tichuan tan an han la a, an rawn theh lut vat vat a. Chumi Consolidated UC kan dawn atangin kan han theh lut khan a tuk thum tuk vel lekah vaimel chhe tam tak kan dawng leh nghal mai a ni. Chu chu hnathawh chak a pawimawhna a ni. Tichuan, heng sum dinhmun karah hian mipui chanvo lampang te, kan sorkar hnathawk chanvo lampang te han tihphui suih hi kan tum zel a. Midday meal chhumtute lawmman cheng 1005 atangin a letin 3000ah kan tihpun sak a, nurse hlawh hi skill one-ah kan ti sang ta bawk a. Journalist pension hi kum 2024 September ni khat atang khan thla khatah cheng 805 kan pe ta bawk a. Cocoon man hi zaah sawmparukin kan ti pung bawk a. Tin, tar hmeithai leh rualban lo cheng za an dawn thin kha cheng 1000ah kan tihpun sak a. Amaherawhchu hei hi Central atanga an rawn dawn tur a lo thlen hian State in a kan pek ve tur kha kan pe nghal thin a, a kimin an dawng thin a ni. Mahse Central in a rawn ti tlai fo mai a, Central khu a an chak lo ve ang reng a. Central in a pek tlai avangin an dawn tur hi a hunah an dawng thei lo va, hei chu pawi kan tihpui khawp mai. Kan hnenah te an rawn sawi thin a, Central kha chu kan zuk order ngawt thei si lo va, hei hi an hmuh tlai chuan Central tlai vang a ni tih kha lo hrethiam se ka duh khawp mai. Tin, ahh Health Care kha kan han. We don't need all this space for the new Poco M8 ad. It's maximum tech compressed in minimum space. We're talking Tih tirh khan a health care hi an sawi thui deuh ila. Health care hmasa ber kha Reliance General Insurance Company nen an ti a. Tichuan an ti thei thlawt lo va, kum 2009 ah khan an ti tawp ta a. Damlo mi 4315 te bill an ba an baral ta a ni nghe nghe na. A zia lo khawp mai. Kha kha mnf sorkar health care hmasa ber a ni. Tichuan health care scheme dang an introduce leh ta a, chu chu kan sorkar thleng khan an rawn kalpui a. Mahsengin damlo bill kha damlo 1638 bill khan lo bat sak a ni. A kum a kum te ni then chu. Chumi sorkar hmasaina lo bat cheng nuaih 5445 kha kan han rulh sak phawt mai ni kan sorkar tirh khan. Chu chu damlo te tan malsawmna ropui tak a ni. Dik chiah chuan mnf sorkar khan insawiselna lamah pawh ngai lo sela, Health Care Scheme vawi hnih chi hnih an lo introduce tawh a, an fail let tawp ve ve a ni. Hospital tam tak an bat ral sak a, damlo tam tak an bat ral sak tawp a. Keini hi lo sorkar ta lo ila damlo sing rual Health Care hi an baral leh lo ang tih sawi theih miah lo a ni. Keini chuan kan ngaih pawimawh chu damlo te an ni. Kan pawisa nei ang ang hian mnf ba hi i rul phawt mai ang. Tichuan a scheme tha zawk i duang ang kan ti a. Tichuanin kan han rul a, tichuan a scheme thar kan han duang ta a, kan Minister hovin an ha em em a, a chang chuan a enpuitu tur kan Home Minister ho tein kan han dah belh leh a, tiang chuan kan phek buai a ni ber a. Tichuan damlo te tha taka ngaihngam taka an dam loh theihna turin sorkar pawhin sum kan seng hnem a ni. Health Department tluka duat hi kan neih ka ring lo. Sum kan seng hnem a, hmanrua, khawl, ah chi hrang hrang a hna lamin kan la nasa em em a, tunah hian nasa takin hmasawnna a awm a, chung chu kan sawi seng lo ang a. Tuna kan health care system hi a aia tha hi Punjab in a rawn duang a, mahni khanin keini aia tha chu Punjab chiah an awm ta nih chu. Chuti lovah chuan India ramah a tha ber kan ni a, khawvel huapah pawh a tha pawl kan niin kan inhria a. Tunah hi chuanin a damlo apiangin cheng nuai nga hman tur khan nei a, pawisa ken a ngai lova, bill buaipui a ngai lova, a an va in admit a, tun hma chuan a thihna te lo thleng a. Lusun chungin an bil an han buaipui leh a, khati hrim hrim kha nia chu pawh chu rei taka han bat sak a, damlo lo chhuak te pawh in enkawl leh zel na tur pawisa thenawm khawveng tan lo puk hnem tawh an rul thei si lo a, puk tur an lo hre leh tawh lo va, tiang chuan damdawi in enkawlna lei thei tawh lo thihpui ta te pawh an awm nual a ni. Khatiang kha kan hun tawng a nia, tunah hi chuanin A tawng mawi lo ni lo sila dam loh chiah a ngai a ni. Dam loh chuan kal vang vang a taxi lak a in admit tawp, hawn leh tawp, engmah buaipui ngai tawh lo. Bill pawh buaipui ngai tawh lo. Chutiang chu kan dinhmun a ni ta a, kan Health Minister leh a department a thawhpuite zawng zawng chungah vawiinah hian lawmthu ka sawi a ni. Tin ruang pawh Mi rethei kan han thi chu ruang phurhna kan buai a ni, mittui tla chungin engtin nge niang kan tia u leh nau kan inrawn khawm a thei ang kan sawr khawm a, a lusun chunga ruang phurhna buaipui kha a hreawm double a ni. Tun erawh chuan sorkarin a phurh sak ta vek a, ruang hi 1700 bawr vel tunah hian kan phur hman tawh a ni. Tin, corruption chungchangah lut ila. Kan sorkar atanga ni 20 ni ah khan CBI hnenah General Consent kan pe nghal a ni. Ti chung chung hian an pe lo te hi min han ti tlat mai a, hnial ngaihna pawh hi ka hre lo. Kan pe miau sia, an pe lo min ti miau bawk sia, sawi dan dang kha a vang em em a ni. Mahse kan pe. Ni khat mah gap awm loin tun thleng hian kan la pe ni. Kha khan mi tam tak a ti tim a. Tin, corruption hluarna thil pakhat ho ang reng dek avang langsar deuh si chu check gate a driver ten a duty ten driver te pawisa an lak thin kha a ni a. Vairengte check gate tih velah chu chu a kan home minister te kan excise minister te beng a thleng a. An han ngaihven vat a, tunah hi chuan an la ti a nih pawhin an fimkhur tawh viauin ka ring a, ualau taka dan ang hrima an lo laksak thin kha kan ti re ni. Hei hianin zangkhaina nasa tak a siam a, tin tun hma khan sorkar sum hi mimal account-ah an lo dah thin a ni. A pung te kha an lo ei thin a ni. Khang zawng zawng kha kan ti tawp vek bawk a ni. Tin, officer pension ten an pension tawh hnua sorkar motor la kawl te, sorkar grade four la kawl te an lo awm nual a, chu pawh chu kan hnuk kir vek a. Tin, kunam zawng zawngah digital weighing machine kan dah a, bukna a lo dik ta ringawt pawh hi a lawmawm a ni. Buhfai buk an dik ringawt pawh hi a thlarau lam thil em em a ni. I moral reformation a tling a ni. Tin, eh, buhfai sembang retailer ten an hralh thin kha kan Supply Minister in an khap a, tichuan khami an hralh bang kha a thla leh tan kan ring zui thei ta a. Khatianga kal ral thin an venna atang khan kum khatah hianin nuaih 2000 vel kan save thei ta zel a ni, a hlu hle a ni. Amaherawh chu retailer te kan khuahkhir nat deuh avangin a hlawk lo an ti a, November 2024 atang khan an lawm man kan ti pung ve thung a ni. Tin, tun hma khan weight bridge hi a tlo thei lo reng reng a, Weight bridge tha kha kan duh vak lo a, kan hawlh se zel thin ni khan a lang a, kei pawhin house a vawi duai lo, weight bridge chungchang outsource a tul zia te ka lo aupui ve tawh thin a, kan sorkarna hnuai hian weight bridge hi a tlo ta em em mai ni, hei hi thil lawmawm tak a ni a, gas buk te a lo dik ta, gas buk a lo dik a, kan gas bur kha a khah avangin a tlo ta a. Gas lei nana kan sum sen pawh a lo tlem phah ta. Tin, Project Monitoring Committee kan nei a, hei chu sawi tam ngai loin kan hre chiang tawhin ka ring a. Tunah hian project 90 vel an endik tawh a, tunah hian endik leh tur project 20 vel kan chhawp leh mek a ni. Hei hian hna tha lo an endik thin a, hemi eirukna kawngah hian hei kan val upa te pawh hi Kan lo nei hi a lo va fu em ka ti a, kan che vel zawng zawng min thlirtu an ni a, sorkar kal sual dawn a an awm apiang khan aw hi an rawn thian pharh thin a ni. Khai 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 an rawn ti a, min veng reng a kan val upa te hianin hemi system hi a lo tha khawp mai, sorkar hma kha chuanin an role a tam lo, kan sorkar hnuah hian Meeting te pawh hi an nei tam zawk tawhin ka hria a, min vil reng a ni. Chutih lai chuan zpm ten contract hna te kan lo thawk ve ta nel nual a, zpm mi leh sa te hna chu a tha tur a ni, endik a tling tur a ni, hma kan hruai tur a ni kan ti mawlh mawlh a. Amaherawh chu kan lo inveng seng bik lo va, hawimaw laia thil dik lo a lo awm hian opposition lamin hluar deuhin Hei kalphung thar kawng laih an han tia, a chhia awm chhun kha an vawrh darh chak khawp mai a. Chuvang chuan a chhia 2 khat a awm pawh hianin kan vai hian kan hmel a ti bal thin a. Hnathawk chhia hi tumah kan awm tur a ni lo. Vawiinah hei ka sawi nawn leh duh. Chinah kan hunserh hmangtuin min chah kha corrupt vang a ni mai a kan hnathawh chhiat chuan. Zpm block pakhatina hna an thawh a chhiat lutuk avangin block pakhat kan dissolve tawh a ni. Tun hnaiah kawng pakhat laih chhe deuh a awm leh a, a thawk chu chu kan mi leh sa a ni. A viral nasa em em a, kan hming a ti chhe a ni. Hei kan party hruaitu ten rawn en sela, action kan lak ngam a dikin ka ring. Action lak hmain hetiang tih chiang hi chu anmahni hi chawl mai rawh se, an nihna atangin, party atangin ka ti lo. An nihna chelh atangin inhnuk dawk mai sela action kan lak hma hian a that zawk te ka ring. Chutianga kan tih loh chuan kan mite ngei chungah pawh action kan lak ngam loh chuan mipuiin min ring dawn lo reng reng. Chuvangin zpm mi leh sa reng reng kan hnathawh a lian emaw te emaw sawisel bovin kan thawk tur a ni tih hi kan inchah nawn leh duh a. Tin, building te hna an va en dik reng reng hian an tehna kha hemi eng nge ni quality control division ina an tehna leh NIT ina an tehna leh MZU in an tehna hi a inang lo tlat mai ni. Pakhat in a teh tlin loh kha pakhat in a teh tling tlat mai a. E, hei hi a chhan a lo nih hi kan ti a, kan hmu chhuak a. Tunah chuan rebound hammer an tih a teh nan an hman thin hi. He rebound hammer hi Prosec Swiss made chauh hman tawh tur. Tehna zawng zawng a inang vek tur a ni kan ti a, hei hi nikum April ni 30 khan notification kan ti chhuak a, tun atang chuan hmanraw inang lo hmanga teh kha kan awih tawh lo a ni. Tin, kan sorkar tir atangin austerity measures kan ti a, kan entitlement, kan facility kan reduce vek a, Politician ten kan reduce a, kan officer te pawh kan reduce sak a, mla te motor lei te kan ti tawp a, kan lei sak ve lo va. Amaherawh chu motor man hi a lo to ta zel a, hmana an lei ang chi kha tunah chuan a lo to ta a, chuvang chuan motor man hi kan revise thung ta a ni. Kan officer ten an motor thlak a lo ngai a, a thar lei an rawn dil a, Hmana man zat khan a leisak theih tawh loh avangin tuna a ret ang hian a man kan tih san sak a. Company thuhmun te an nih chuan tlemin an rawn ti changkang hret bawk a, a man pawh lo sang hret a, chutianga tih chu kan phal sak a. Tin, tun hnaiah CMS India Study in Niti Aayog leh Transparency International data atanga tein, India ram state 28 zinga ei ru lo ber state ah min puang a ni. Hei hi chu ruai ṭhia lawm tlak ding ka hria. Kum hnih chungin he dinhmunah hian kan lut hman a ni. A lawmawm tak zet a ni. UT hi pariat a awm a, chuan kan vain 36 kan ni a, UT nena chhiar kawp chuan pahnihna kan ni a, Lakshadweep hi pakhatna an ni a. Hetiang dinhmuna khan invawrh chho thei ta hi a a pawimawh ber chu kan sorkar hnathawk te vang a ni. Kan sorkar hnathawk te hian sorkar rilru an hria min thlawp a ni. Min thlawp tha duh lo seng chuanin hei hi a theih miah lo a nia. File ringawt pawh duh loh zawng hi chu pending thiam viau hlawm a nia. Kha kha nia vangin sorkar hnathawk ten pu ten an ei ruk chuanin ei ruk ve hi an duh deuh thin a ni. Pu ten an ti lo chuan an ti lo ve mai a ni. Mahna kan sawi thin kha chawkidar pawhin pu ten an ei ruk chuan ball pen emaw a ke tahna emaw eng emaw tal a hawn ru ve bucket emaw kan tih kha maw? Chu chu a hnar atangin lui chu fim rawh se kan ti a, a hnar a fim a, tichuan a lui mawng lam thlengin tunah hian a fim thla a, kan sorkar hnathawk te pawh an fimkhur a ni. Kan sorkar hnathawk zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, thubuai nei court-a an chungchang ngaihtuah tura rawn chhawp chhoh hi a awm thin a. Chutah chuan mla te, Minister te, sorkar hnathawk te an nih chuan prosecution sanction phalna pek a ngai thin a ni. Kan sorkar hma a kan sawi thin chu prosecution sanction deal a awm tawh chuan kan thawhpui te ngei ngei pawh ni seng thubuai court a ngaihtuah tlak khawpa thil sual ti nia hriat a investigating officer tena prosecution sanction an rawn deal reng reng hi chu kan pe vek dawn tih ka sawi thin kha in la hria in ka ring a. Tunah hian pek kan nei nual tawh a, keini lam chu kan la fihlim zel rih a, party thenkhat erawh chu an fihlim lem tawh lo a ni. Keini zingah pawh prosecution sanction ngai kan lo awm palh a nih chuan ka pe tho dawn. Tumah ka hum dawn lo. Hei hi indem loh tur a lo awm palh a nih pawhin kan inpe dawn tih kha ka sawi lawk duh a ni. Tin. Qualify lo sorkar hna lak pakhat mah awm ve ta lo. Hei thil ropui tak a ni. Sorkar hnathawk qualify lo lo lak tam lutuk hi kan buaipui a ni a, tunah hian eng emaw zat ngaihdam kan nei a, hemi chhung hian lo qualify hram ru kan tia hun kan pe a, a ral tep tawh a. Hemi hun kan tiam chhunga khawngaihna period kan pek chhunga an qualify zo lo a nih chuan kan ban vek dawn a ni. Hun kan pe dawn tawh lo. Keini hunah erawh chuan chutiang an awm tawh lo va. Interview awm reng reng lo, advertisement pawh awm reng reng lo a lak sang tel an lo awm a. A tir an lawm viau a, sorkar hna ah tuin emaw hnim lut a, pu te hnenah an lawm a, ka pu kan lawm an ti a, mahse a lawmawm tak tak loh. An dam chhung a nghet thei lo tura lak te an nih avangin induhsakna khing bai ni kha kha. Chuvang chuan keini chuan Advertisement awm loin tumah pakhat mah lak ve tawh lo tur. Kan sorkarna hnuaia sorkar hna lut reng reng hi chu hna a tawpa nghet thei an ni vek tur a ni kan ti a. Chuvang chuan dan loa lak te, qualify lo lak te a tawp vek a ni. Tin, ruihhlo dona theihtawp kan chhuah lirthei pawh 18 kan han lei hial a, Kohhran leh yma te nen tunah hian kan thawh hona tha takin a kal mek a ni. Tin, kan han holding ah hian success story an ti a, mi hlawhtling te, an hlawhtlinna interview te, an lawmthu rawn sawi te, Chief Minister Relief Fund a sawhthing man rawn thawh pawh hi eng emaw zat an awm tawh a, khatiang success story kha hmuh tur a awm tan ta a. Khatiang kha a hran pahin en tham kan la rawn vawrh darh zel dawn a, tichuan mipui ipteah sum a luh tam avangin sawhthing atang ringawt pawhin Kohhran thawhlawm hi kuminah a pung viau a ni. Chumi thleng chuan a nghawng ta a. Tin Chief Minister Rubber Mission a Pu Chate hovin kan han din a, tah hian a mi tam tak rubber atang hianin eizawnna nghet nei turin kan buatsaih mek a. Ka duh ve, ka duh ve an tia, a ma zawng zawnga rubber chin lo mut thluk san tawh ram kha kan nia, kan han tuai thar leh chu a duh kha an tam ta lutuk a, Pu Chate hian a rawn dil belh reng mai a, kan inpek belh deuh reng mai a, pawisa pawh hek khawp mai, tunah hianin a hnaina khawl te pawh za a thlawnin kan sem dawn a. Tiang chuanin mimal pe lovin a zau zel kha kan ti dawn ni. Tun hmain an duhsak zawng mimal an lo pe a, rubber huan nei hlei lo te khan an lo chang a. A man chawiin tikhan an hire tir leh eizawn nan te lo hmang vel a, khang kha a ni ve tawh dawn lo keini ah chuan. Tin, changel sawngbawlna Zuangleng ram Serchhip-ah hman deuh khan kan va hawng a, changel kan hmang tangkai ta. Tuirial changel zo zai te tih kha a takin a lo thleng tan ta a ni. A ngah chhung erawh chu rei ngat ngat khawp mai. Tin hei chhingchhip lakhuih thei leh sap thei sawrna Hei Pu Zualtea kan Chairman ho hianin ani hianin hma a la nasa khawp mai a, tunah khianin a tha tawh khawp mai a, sap thei hi kan uar dawn a, a sawrna nen tun hma ang kha a ni dawn tawh lo. Lakhuih thei motor kawnga a buna motor chil tir thiang te kha chu khang kha chu mumang ram a chang dawn ta a lawmawm. Tin, naktukah hian Sairangah sawhthing processing unit ka zuk hawng leh dawn bawk a ni. Heng te hi thil thar lawmawm em em a ni a. Tin, Khuanglengah khian sawhthing processing kan bei mup mup a, tuna kan sawhthing hi hei a chaw a hun tan mai a, tah khian kan barh theih nghal tawh kan inring a, an peih tep tawh bawk a ni. Mahni a reng dil ah Kuhva Festival kan zuk hmang a, Khuallian ah min sawm a, kan Home Minister hi sawm zawk awm tak a nia. Kuhva smuggling kan Home Minister in a tih reh avanga he Kuhva Festival hi lo awm thei a ni. Kuhva smuggling a kal chung zawng kha chuan engmah an ang thei lo a ni. Tunah chuan a zawng zawng hi chuan tih reh sen a ni lo va, i kalkawng te hi ka kawng ruk an tia, zan khat thil thuah hian an sial zung zung mai, 30 40 kawng ruk a awm a, kan veng seng lo a, tui a len lai chuanin ziaawm deuh ang an tia, tui lianah pawh silpawlin chungah la hnuk kai ta hram a, an bei nasa mai a, mahse kan Home Minister leh a thawhpuite ho zawng zawngin theihtawp an chhuahna zarah kan maimi chhing ve ta lova, chuvang chuanin Rengdil velah Kuhva Festival kan zuk hmang thei ta a, a ropui khawp mai a, Rengdilah ringawt khan anmahni khuaah te ringawt khan nuaih sangkhat chuang an lo la lut a ni. A figure pumpui hriat a chak awm khawpin ka hria a, tichuan kha ringawt kha kan duh tawk lova, Tun thla ni 30 ah hianin khutah Buhchang phaiah kuhva sawngbawlna ka zuk hawng leh dawn a ni. Khumi khu an awm phei chuanin a kawr a hralh thei bawk a, khami an han rawt dipna ah a dip a kha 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 a hralh thei bawk a. A vaiin kuhva chu sumah kal ral vek a ni. A khu chiah kha a hralh lo a ni. A bak chu sumah a chang vek dawn. Tin, aieng hi hei kan buaipui ngai lovin, kan sum seng lovin kan hralh thei a lawm awm a, Reiek hi kan hmunpui a nia, mahnia society ho ten a pho rona tur nuai 40 kan mamawh an tia, hei hi kan pe tawh a, tah khian a pho rona an han ti leh bawk anga awmzia nei viau dawn a ni. Tin, hman deuh khan, hman deuh vak pawh an lo la rei lo. Delhi-ah Ginger chungchangah meeting kan zuk nei a, Niti Aayog buatsaih a ni a, Niti Aayog-ah chuan Prime Minister a chair a, mahse khami ni khan Doctor VK Paul a lo kal a, tikhan kan chair dun chu a ni ta ber a, minute a lo chhuak a. Mizoram Chief Minister chair-na hnuaiah tih khan minute chu lo chhuak thung a, ka lo chair ta deuh zawk a niang chu maw ka tia, minute ah khan ka chair tlat a, kan pahnih khan kan chair dun a, a ropui ka ti em em na chu a kan hmarcha te, kan aieng, kan sawhthing leh kan hmunphiah te khang zawng zawng mai. Kan rama kan thar chhuah theih ang chi chumi ngaihtuah tur chuan Mizoram awm tir ata Delhi-ah meeting lian a awm a ni. Tah chuan ministry hrang hrang atang khan aiaw an lo kal khawm ta a, India rama company lian pui pui ho kha a stakeholders ho khan thu thup mai bawk a, kan thahnem a nia khami ni kha. Tichuan nileng mai khanin kan han ti ta. Kan harsatna te, kan thar dan te, kan market harsat dan te kan han sawi a, ah chumi company chuan eng engtin nge tihsak thei nem an sawi ve teh u an tia tikhan kan sawi chhawk tir a, tichuan hmalak mi hmalak pui an tum dan kha an han sawi thliah thliah a, tikhanin India hianin min buaipui ta ringawt mai ni. Khatiang kha kan han tawng chho te kha i. Doctor VK Paul a rawt a nia. A rawt tirh phei chuan ka phur vak lo a ni. Kan tih dan te hi a tha phian. Kum tharah chuanin hei ai hian kan ti tha dawn si a, heti hei February ni hnih atang khian kan lei leh dawn nia sawhting chu kuminah hian. Ti hianin company lian hi pun vak ngai min ti buai zawk mai ang a ka tia ka hlauthawng deuh a, mahse ani kha a tuichilh tlat mai a, tichuan min lo kohkhawm sak ta a. Khatiang meeting Delhi khawtlanga Mizoram sawhthing tih vel avang kan nei hrim hrim kha kan tawng sang hi ka ti a. Tah chuanin kan meeting tawp dawnah khan Doctor Paul-a kha a hawi vung vung a, Mizoram hi Ginger Capital of India ka puang hi a rawn ti leh ta mai a, a lawmawm hi a rawn ti khawp mai a. Tichuan Mizoram chu Ginger Capital of India tih chu kan hming pakhat a lo ni ta a. Sawhthing an sawi piangin Mizoram khan mitthla lang tawh dawn a ni. Sawhthing kha chu kan a neitu kan ni hliah hliah tawh mai dawn tihna kha a lo ni ta a ni. Tin, kan ram hian UT atangin kum 50 pakua a ni ta a, State atangin kum 30 pakua a ni ta a. Kan ram thil chhuak emaw siam emaw hming thanpui pakhat mah hi kan la chher lo a ni. Tunah chuan sawhthing hi Mizoram hming chherna a lo ni ta der mai a, Ginger Capital kan han ni ve ta hlawl mai a ni. Tichuan, Sustainable Develop Goal Index an tia, SDG Index an tia, Sustainable hi kan sawi fo a, hmasawnna khuarei daih tihna a ni mai a. Chumi an tehna chuan Niti Aayog report-ah Hnahthial District hi pakhatna a ni a, Kolasib District hi Champhai District hi pahnihna a ni a. Kolasib District hi pakuana a ni a, top ten ah pathum kan lang pha a ni kan district. Tin, kan department ten theih tawpin hna an thawk a, incentive an tia lawmman hmu kan nei nual a, Agriculture Department hian lawmman ah Central atangin nuaih sang ruk an dawng tawh a, Revenue Revenue Department hi an nuaih sangkhat zanga an dawng tawh bawk a, heng hi chawimawi tlak department te an ni. An Minister te chungah pawh lawmthu kan sawi. Tin, heng hi engtinga engtin nge lo thlen theih kan tih chuan kan au thin ang khan, Lo an va laiin an market a chiang tur a nia, an rate a chiang tur a ni kan tih vang kha a ni a. Sorkarin rate kan nei tlat a, chumi hre chiang sa chuan an chem an tat hriam thei a ni. Hralhna dang ka hriat lo pawhin heti hian ka hralh dawn tho tih kha an hre sa a ni. Hei hi zpm kalphung thar a thar lai tak pawh a niang. Hman deuhah mau an chintir uar lai khanin Mamit vcp an tih niin ka hria. A, ka buaina ber chu a ti. Mau hmunah mau min chin tir a, a eng zawk nge kan thlawh ang tih hi ka buaina a ni tih an ti. A ret chu sawi lo, a thlawh tur zawkah pawh chiang lo nih chu. Tichuanin kan department hrang hrang, kan revenue ah te, kan tourism ah te leh a dang dangah hian sawi chak hi kan ngah tawh khawp a, mahse a rei lutuk dawn a. Enga kawng hi kawng hi an dil bak kan pek pek belh a nia, Bible chhe 25 kan pek belh a, tichuan Pu Hlana hovin an bei char char a, tunah chuanin a tha tawh a ni, amaherawhchu a lehpek hi awm zel a. Veng kil deuhin keini pawh an rawn ti tan leh dawn a ni tunah chuanin tiang khanin tin a tlo bik a ni, BC system a ni a, PWD Minister ah chuan a taksa chak lo chungin a hmuna en peih ber kan neih a la nih ka ring Pu Hlana hi. Vawi 30 chuang ka ei ru lovang ti ngat kha a nia. Khatiang Minister tur kha an vang ngawtin ka ring a ni. Chuvang chuan mitinin kan tawiawm a tha ang a, hei hma kan la chho zel a, amaherawh chu Misual an awm a, kawng kan siam that laia mi tihbuai ṭalh tum, motor kal hrih loh tur kan tih pawha lo kal tir lui. Chhak lamin an rawn chhuah thla a, thlang lamin an chhuah chho va, kalkawngah an buai a, an intawng ta a, traffic jam a siam a, an kal leh thei chuang lo a, hnathawhna a dal bawk si a. Kha kha thleng lo seng. Helai Sairang kawng pawh hi khatiang khan kan buaipui lovang. Khatianga mi tihbuai ṭalh tumtu hruaitute avangin kan buai lohna tura kan buai. Hei hi zep lovin ka sawi duh tlat. Khulam kalkawng ka lawi loh an ti a, an han bawn a. Tlang kawng Kawnpui tu Aizawl inkar tlang kawng kal phal loh an han ti tel bawk a. Enge awmzia? Kawng pakhat kha an siam a nih chuan kal phal loh pawh lun se, heta pehhelna kawng tal chu hawng ang miang. A pahnih nia han dan chah tum te kha kawng hi chhe reng sela zpm hi mualpho sela tihna kha a ni ringawt mai ni. Khatiang kha Pathianin mal a sawm hauhin ka ring lo. Umm. Chuvang chuanin hei kan Home Minister hovin Police tirhthlak mai tur a ni kan ti ut ut chang hi tam mai. Tin. Lunglei a ni maw kan khawl dah an lo sawi sak kha. Kan khawl dah an lo sawi sa a, khami an siam tha leh tur khan hun a duh dawn. Lunglei kawng laihna tur a ni. Tin, sawlaiah Arbai kawn an tih thin kha tunah khan Mausen an ti ta ni maw kha. Mausen bula an khawl dah kha sawi sak a ni tawh bawk a. Tum hnih sawi sak kan tuar tawh a ni. Heng mite hian Kawng tha neih an duh lova, zpm hming thatna mai mai tur an ti a nih ka ring a, kan khawl te min sawi sak sak a, heng i man chhuah ngei kan tum dawn a ni. Chung te chu kan sawi tel duh bawk a, Zuangtuiah khanin kan tawk tawh bawk a khatiang kha. Chuan awle a dang kha chu kan sawi seng lovang. A tawp berah i ti tawh mai ang. E, kan tum ber chu e, ram rorelna Pathian ram thlen tir a nih kha. E, hemi sawi tel lo hian kan awm thei lo. E, hei kan sorkar hnu hian khami atana min buatsaih tur hmanrua la awm ngai lo kha Pathian hian min pe ka ti mai a. May 2024 ah khan USA atangin Go Harvest ho an lo kal a ni. Anni hi kan sorkar tur lo hmu lawk, kan sorkar hma pawha lo tawngtai ho tawh kha kan nia. Kan sorkar hnu khan min rawn hmu leh a, tichuanin khutah Amveng field-ah ni engemaw zat chhung crusade kha an rawn buatsaih a, zan tin thalai rual khan tam ber khat bur reng mai a, Pathian thu an sawi a, kei pawhin ka zuk sawi a ni. Chuta an vei ber chu ram rorelna siam that, corruption tih bo, Pathian ram thlen tir kha an rawn thupui ve tlat mai a, an zawng chhang hle a, lo kal leh pawh an tum a ni. Tin, hei Youth Festival a han buatsaih a ni engemaw zat awh heta heheu mai mai leh engemaw A ar kanga khatia inbawl hrang tur leh daitam a vak mai mai tur tha lai rual kha a sing tel tak meuh lam mualah zan tin an ko khawm thei a. He laia engemaw a tha lo zawnga hun va hmang tur kha an nin an lo ko khawm a, a tawp ber zan ah khan a kharna te min sawm ve ka va telpui a, kan leng lo nasa lutuk kha a khat vek tawh a. Gate duty te khan khar an tum a, mipui khan khar an awi si lo a, hawng mahse a lu thei tawh chuang si lo a, mipui khan an khat fai vek a, sing tel tak zet kha mizang khan an lo kal a, chu pawh chu chhuatah khan a thut in kan thu bit tlat a ni, din hunah in chit chiai in an ding leh a, hetia chair vel han rem ang kha a ni reng reng lo, khatia bit tap a. A luah khah kha a ni a, khata thalai hmel kha kan chik kan chik thin a, nui deuh vur vur emaw uang deuh hmel hi an awm lo reng reng, an ti tak em em mai ni. Khatiang te kha ni danga awm ngai lo kha kan nei a ni, Pathian rawngbawltu te. Chu chuanin kan Krismas vel boruak inchhawp chho kha a tha zawngin thalai nun a hruai tha em em mai a. Tin, Winter Fest Pu Tete hovin a han buatsaih leh a, engtin nge mawni ngaihtuah chhuah thiam zawk ka tia. Winter Fest zan eng emaw zat an han ti ve leh lam mualah thalai rual tikhanin an fuan khawm leh a, an zai a tikhan a tha zawng khan kan thalai rual khan kumin mass vuak velah khan a sing tel khan hun an hmang tak meuh meuh a. A tawpnah khanin kawng kan han zawh ta a. Chutah chuanin Down syndrome te nen khan kan han zawh tlang ta, pianphunga rualban lo kan tih te khan hma an hruai a, mipui kha an chibai char char a, in hah tawh em kan tia, hah hi an hre lo reng reng, nuam an ti lutuk a ni. An nui reng mai a, mipui kha chibai an buk reng mai bawk a, Lamual thlengin tikhan kan ti a, nakumah chuan wheelchair nen thawhchhuah vek tawh tur kan ti dawn a ni. Tikhan nghawng kan zawh leh anga amaherawh chu thui rei tak kan zawh tawh lovang a tih dan kan thiam tawh turah kan ngai. Tin, hei review meeting kan inneihpui thin a, department hrang hrang a indawt te tein review meeting kan inneihpui a, a to a tir lamah chuan review meeting kan nei tur kha an hreh khawp mai department hianin min hau dawn emaw an tia, an fel lohna kan pho lang dawn emaw an tia. Mipa kan han nei chu a nuam hi an ti tlang khawp mai. Nei leh hi an chak em em vek a ni. Chuan kan phur ta em em mai a, engtikah nge review meeting min neipui leh dawn an ti reng a, hei hi a kal reng dawn a ni. Tichuan kan sawi khawm a, a kum chuti zat sorkar hna ka thawk tawh a, hetianga hmaichhana kan Minister te, kan Chief Minister te hmaa Kan duh dan sawina chance kan nei ngai lo, kan harsatna sawina chance kan nei ngai lo an ti a ni. Chutiang chuanin inpawh takin kan ti a. Tin, kumin atang hian chumi chu a kal anga chumi bakah chuan thil thar kan ti chhuak dawn a, chu chu performance meeting a ni ve thung anga Minister te nen chauh, Minister zawng zawng Kan vaiin kan kal khawm anga a indawtin an department a an performance an insawisiak ang tichuan chu chu kan hmang leh dawn a ni kumin atang hianin mi a nuam viau leh dawn a ni. Tah chuan kan vaiin kan awm anga indawtin department an enkawl dan te an achievement tunge ti tha tih inelna kha a ni dawn a chu chu tih chhoh leh kan tum a. Tin tun ni 16 ah hian Nilengin zan thlengin thlarau lama intuai tharna kan GST inchung lam zawng zawng nen kan nei dawn a, hei kan mamawhin kan hria a hlawk taka kan hman theih nan kan tawngtainah pawh hria ilangin a hma hruaitute kan ni tih kha hre reng ilangin tichuanin mipui kan sorkar leh kan party tana tawngtaina Lo hmang thintute zawng zawng chungah vawiinah hian lawmthu kan sawi a, tawngtaina min hre reng turin kan inchah nawn a, Kohhran ah te pawh zing tawngtaina kan sorkar tan te, kan party hruaitu tan te an lo dil thin tih kan hria, hei hi min chelhtu a ni. Khang kan achievement kan sawi tak zawng zawng kha Pathian in min puih avang chauh a hlen thei kan ni. Kan tih theih loh hi a tam a ni. Kan beisei phak loh, kan sawi chhuah ngam loh, kan tih tak si hi a awm nual mai a ni. Chung chu e ti thei a min siamtu chu kan Pathian a ni a. Pathian in kan sorkar leh kan party min la awm chilh a, min la cham chilh a, min kaihruai a ni tih hi a chiang khawpin ka hria a. A kaihhruai thei a kan awm zel chuan hei ai thil ropui kan la ti chho zel ang a, kumin pawh hi kum malsawm tak a nih i beisei ang u, in za chungah lawmthu ka sawi e. Ka lawm e.